Kan inthlak a, a vawt lutuk a maw? Mahse hei hai nei khi maw hei a lang tlang thei hi a pan lutuk a, thil lum vawt vawt ka ha em em lo nia aw chuanin hei hi a lum kha chu ni mai a, a nghawng hi maw a tha reuh tawp a hei a nghawng hi a hmul a hmul a maw ka awmna hi thim deuh hlek a. Eh pharmacy ah kan zuk kal anga Gloria hi a milk bottle hi englo eh ka hnute hi ka pump a maw tulna avangin tulna avangin a chhan zawng zawng chu sawi chang lo anga tulna avangin ka pump a a chhan chu ahh a kham khawp kha a hne thin lo anih chu chuanin kha kha mahni ah facebook ah tumawni post ka chhiar a a hnute te kha ti lang a. A ka sawi na chhan chu hnute lang kha ih hnute tui kha a ngah tih kha chiang nih chu a tang mar lian kawh luah naute khan hne hlei thei lo a, a hnar zel a chhan chu a ka ah khanin naute khanin a dah luh dan kha dik lo nih chu chuanin doctor in ih eng nge artificial formula pe turin min ti a tia khatiang ah kha chuan nu in hnute neih chuanin ih formula kha pe pe lo ula nu hnute. Thatna chu kei aiin in hre vek ang a, eh pump khatianga ih naute in a hnek khawp loh a hnek eng nge ah umm a kham khawp a hnek loh chuan chhan hrang hrang vanga khatiang eng emawni awm nih chuanin formula pek mai aiah pump chhuak ula feeding bottle in hnek ula hnek tir ula nu tan a awlsam zawk bawk a bakah an puar khawp kha hei engzah nge an hnek kha chiang tak khan kan hre thei a ni chu a tirah khanin. A puar khawp a hnek loh vang khanin khawnge ka Gloria kha ih zan pawh kha kan mu mumal lo a, a pian hnu hospital tang kan chhuah hnu ni li hnawh ni thum kha chu zan thum kha chu kan mu lo ang tluk a nih chu kan mu lo a nih chu pa nen hianin chuanin a doctor ah kan kal a doctor khanin an an en kha an hre chiang kha pump turin min ta khat a chin kha chu hei a hnek zat kha kan hria a. Kan hnute kan pek aiin a rang zawk bawk a nih chu maw an hnek chhung kha a rei lo zawk bawk a hei awm eng nge awmpui nei lo hei keini keini ang chi mahnia engkim ti vek ang chi tan phei chuan awlsam lutuk a chu chu khami a feeding bottle ah kha ani pulh tunah thlaruk a ni ve tawh ta thlaruk lai lo hmang ve tawh ta a ke a nih chu maw chuan hei a ke ah khanin a flow kha a chak lutuk a. Chuanin milk bottle dang chu ka nei a, pathum a dang ka nei a, ka lei sual. Pahnih kha a hall kha pahnih ang chi kha a awm a, pakhat kha a hall kha pahnih ang chi a awm a. Newborn ina an hnek theih tho tura hisap chu ni ve tho a nih chu a inziahna kha chuanin mahse khatiang chak lutuk kha duh lo a, a milk bottle pathum kha a hmang duh lo thak a nih chu. Chuanin a ngai ngawr ngawr kha kan hmang ta a, a tet tawh a chu chu. A ṭe vang khan a hne duh lo a ni, min aṭang khanin hnute tui a la hne lo nih chu. Chuan ka mang ang lutuk a pa in doctor call rawh a tia eh mahse solid food kha chu a hnar chuang si lo nih chu solid food chu ei tho a hei a break ang chi Miranda kan tih biscuit leh milk ang chi te ang te kha maw a ei zo vek a ih a course kha a ei zawh te khan a dang kha a duh leh nih chu chuan a lunch te a breakfast a a dinner te. Ka siam ang zawng zawng chu ei zo vek zel nih chu. Mahse hnute kha an mamawh a, hnute tel lo ah chuanin la dah tawp chi an ni lo ta. Hnute ah khan a nutrients tam zawk kha a awm a, an weight ten loss ve thei nih chu. Chuan a vitamin tam zawk te kha maw a awm ta. Chu chu ih a bottle ni lo a nipple chauh hi lei tur awm thin a, chu chu ih. Kan kan zuk lei anga hei hi ka dawn a ih in nuih za mai thei a Aizawl ah chuan a vawt lutuk kan tih pawn hei tiang kawr lum kan hak chuanin thlasik ah hian a tawk ve mai thin a nih chu englai chuan a ni lo a vawh dan hi tihian va chhuak ila mi in mi au maw min ti zawk ang hei a vawt a nih chu maw chuanin jacket ah pawh hei a chhung windproof awm a nih loh chuanin a vawt duh lutuk a maw. Bakah vawiin chu khua duai a, ni pawh hi samah ni pawh hi rawn lang mah se a lum phah chuang lo a maw umm kan zuk kal ang a chuanin kan kal te kan inti lang dawn a umm Gloria hi lo lang phawt rawh se a maw re ka naute i in play tui mual mual a mi a lo tui mual mual asin hei. Oi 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 saw tla tur a awm nih saw saw buai em mai Echo oi good morning. Mama te kha bye ti rawh bye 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 ui ui a vawh dan chu maw naupang pawn maw ka lo hmu ang chiang a rawh lawk in hei hei naupang pawhin maw Gloria te ang rual pawhin an jacket hi en ula hei windproof mahse chhung a lum ta ka hak tir dawn lo a chhan chu heng tiang hi chu hei ehh khawlai angah tak tak pawn tak tak angah kan awm a mahni hi trolley tanga lak chhuah ngai ang chi khatiang ah khanin ka hak tir a ih a chhan chu hei entir nan Christmas ah te pawnah thil ti velin kan kal a chuanin hei an en duh tur thil a hmuhnawm tih dur tur thil te lo awm ta kan la chhuak a park ah te kan kal a maw park ah te khatiang ah kha chuanin trolley chhungah khan an awm reng bik lo a naupang che tla vel kha hmuhnawm te an ti ve a khatiang ah khanin park a kal ah te ka pai thin a maw chuanin hei aia eh englo lum sawp nuam deuh ah chuanin hei hetiang chi te hi a a jacket a ni leh ta a hei hi Gloria 629 hei Gloria jacket te a ni leh ta a vawt lutuk a maw mahse tunah chuanin hei lo la chhuak pawh ni ila ka lak chhuah chuan inchhungah hei bar angah te kan kal chuanin a lum vek ta khangah khanin kawr luh jacket kha mamawh lo chuvang chuan ka hak tir dawn lo a a trolley chhungah khuanin lum lutuk tuk mai a awm a chutah chuanin hei ka pack vek zel a nih chu a trolley kha inkhar vek tho na chungin ka rawn hmu chiang rawh chhuk phawt ang kan tlai dawn tiraw Gloria a fel a nia aw lo tih chu hei tiraw mare a dik em a dik em umm a dik em. Miau. Zawhte hmai bal hmai balin a nu phih a phal lo ve, a pa phih a phal lo ve, a man a phih ta mi miau mi miau hei zawhte nia. Miau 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 zawhte kan duh a miau miau. Ciao ciao turah le bye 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 a thiam ania bye bye le tunah chuanin kan lo kal dawn tawng a kha a stroller ah khanin a awm ang a a lum thur thur ania hei vawt deuhin a awm bik lo ania aw. Mama te u kan Gloria kha vawt deuhin a awm bik lo a nia okay. Tihianin kan tiang a hei kha kan kuai kawn ang a hei kha kan khar leh mai ang a Hei kha kan khalh phui leng a kha kha ni mai hei kan Gloria chu mu der mai oops a break ka lo siam tha lo hei tah hianin. Phone vawn ban ka nei amaw mahse heta ka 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 dah khanin hei hei tihian Gloria trolley hianin a englo a view kha min hliah anih chu chuan awii a vawt dan chu maw ka kut hi ih englo a ngai amaw bike cycle khalh tur te hetiang englo tur chuanin hand gloves a ngai amaw ka theihnghilh a. Chuan hei mi vei vak pangngai pawh hian hand gloves an vuah a nih chu vawt lutuk a umm a reh khawp mai mi hianin hna an thawk vek e maw tih tur hi a ni ta maw keini ang naupawm hi hianin a tam zawkin hna nau an neih hnu hianin hna an thawk nghal bawk a mahse vanneih thlak takin hei eh. Kan pa in i thawh ngai lo ve min ti tlat a kei eh mahni in midang kuta nau dah ngai lovin mahni in nau kan enkawl thei anih chu a van neih thlak ania chuanin helai kan hma zawn ami saw pharmacy ania pharmacy ah sawnin milk eh gloria englo kha milk bottle a nipple a kha kal lei kha a ngai ta a mahse bar ah kan kal hmasa ang breakfast ka la ei lova ih ka inthlak khanin Gemma school kal tur ka thlah zo chiah ka inthlak nghal kan inthlak nghal kha a ni ta maw. Chuanin bar ah breakfast kan ei ang a chuanin hei hei pharmacy nia tah hianin kan rawn kal ang ah chuanin bar ah hian kan kal phawt ang hei bawlhhlawh paih motor pawh keini pawh la rawn la lo hei helai plastic bag hi khawlai hi fai thei nia helai plastic bag hi bawlhhlawh paih motor in a a rawn lak tur a nia hei mi an lum hlawm dan hi maw. Tah hian kan lut ang. Khung ho khu chocolate an nih kha. Hei bar ah kan awm a coffee kan han order ang a breakfast te kan han ei ang a hen nei tui tawh Italian ho chu maw an breakfast ah hianin eh American ho nen hian an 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 inang lo ni chuanin hei bacon te ah egg fry te bread te khatiang kha an ei a. An hetah chuanin Philippines ah chuanin chicken te rice a nei hetah chuanin hei breakfast chaw hi an nei tui theih khawp mai a maw mizo ang tho chhang leh thingpui kha a ni ta an thingpui chu coffee kha a ni mai ta maw le kan ei anga hei emm a vawt lutuk a ka tih kha maw hei jacket pawn phelh phal lo a nih hi hei kan ei ania. Gloria pawh a mu lo tho a maw mi thil ei a en a nih hi hei a hmuh nawm a hi a tin a aww mi thil ei a en kual a hei kan piah mi hi a en char char a ni chin a hei hi a nuih za a maw re pawnah khanin light a awm ami ciao amore mia hei eng nge ni hmuh leh tak a ciao ciao a hmuh piang hianin an lo lawm ve a en dauh dauh zel mai a ni ciao amore hei school naupang ho pawh an rawn chhuak a nih hi kan zo tawh a chuanin thingpui kan in zo a breakfast kan ei zo a tunah chuan pharmacy ah kan lut ang engtin nge kawngka hi kan teng awh okay kan lei a maw rawh a nia hei hi cake aw nia seven euro 49 cents ania a to ang reng khawp mai hei hi universal ania hei hetah hianin bottle engah pawh khanin ah ah a englo thei a maw chu chu hei hi kan lei chhin hrim hrim a chuanin doctor kan call hrim hrim bawk dawn a chuanin umm eh kan han tei kual leh hrim hrim ange hei kawng velah hianin awi ka hru ka hnawk tawp hei hetah helai nu hianin maw a thil neih ho hi natural vek a ka rawn lei thin a oil face oil tih vel a bei tau ang reng khawp mai a. Ti tlat tlat in ka hria ka video siam a tar langin ih ka nihliap leh raincoat kha bag ah ka khung vek tawh a ka theihnghilh a maw raincoat hei hi gloria hi hei hi a khuh vek thei a maw tha tawp a tiang chu an hmang thin a maw heng lai a chhan chu naute nau hi hetiang hian stroller hianin an hruai chhuah thin avang hianin ka nei a chu chu ka nihliap nen khanin bag ah thun sa vekin ka nei a kan lak theihnghilh ni kha. Video siam hi chuanin ka buai vek zel kei chu rilru fim vak hi ka pu thei ka pu hman thin lo a umm tei kual ange eng lova bank ah ah post office ah kal ka ngai a maw helai fruits hi nei a nei fresh thei vawng vawng ania hei eng lo ah post office ah va kal ang u aw hei in hmu em an inhalum thei teh mai nia aw. Tep tep mai a a vawt lutuk a ui helai ui hi pharmacy ka awm lai khanin min lo hnaih char char a ui hi maw an te emaw an lian emaw kei chu ui hlau vek ang chi kha ka nia ui hrim hrim. Post office ah hian ka kal zo chiah maw. Kan han hawng ang hi. Hei hetah hianin saloon ka tin tih thin a awm a maw tih leh pawh ka ngai chuanin he lamah hianin kan kal leng a helai atang hianin kan chhuak chhoh leng a. An thlalak advertisement hi hei a inneih thlalak saw saw lai kan kawn ami kha thalai biakin an inneih na kha maw chuanin kan hmaah sawnin building lian pui a awm a saw saw Gemma te school a ni a u Gemma te. Saw saw a u Gemma te school a ni e awih tak maw a u Gemma chu awle kan dah phawt ange motor kawngpui kan kal tawh sia maw nachin kawng kha chu motor luh lohna street a ni ta khatiang ang. Kha chu tunah chuanin motor kawngpui ni leh tawh se kan dah leh phawt mai ange. In kan thleng a kan lo inthlak fel leh tawh maw ruah erawh chuanin min sur sur hnan em lo a hei ka lu te hi suk a ngai a vawiin chu a thak tawh lutuk a maw Gloria hi ril aṭam a a chaw kha nimin a ka siam nimin ah khanin hei vawikhatah hianin vawihnih ei hi ka siam thin ta anih chu. Chuanin freezer ah ka dah mai ta tuk lawk a ei leh tur pawh ni se freezer ah khan ka dah ta chu chu ka la chhuak a a ril a ṭam a hnute hnute pek ai chuanin a lunch a lunch tur ka ti lung a chhan chu dar khat leh dar 11 leh chanve a ri tawh maw 12 hi kan lunch hun ania chu chu ka ti ka chhuak so ang a a lunch ka peng a. Ui a mar lutuk a na oi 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 khawi saw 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 miau miau ti rawh miau miau saw miau miau saw en rawh ei miau miau saw Gloria Gloria ciao ciao Gloria ehehehe ciao Gloria a lo nui ve leh thei nghal a ih oi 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 dang nasa lutuk suh dang vak vak suh. Chau Gloria oi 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 a ril a ṭam a ni kha oi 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 kan ti lum ang kan ti lum ang chaw kha ti lum ang a chaw kha kan hnawk nuai mai le hei hei hi bawngsa leh vegetables a nia maw nimin ami kha nih chu niminah khanin ka siam a a lum ther ther lai khanin. Ka her sawm vek hnuah khanin freezer ah ka dah nghal a, a fresh a fresh ang chiah chiah a nih chu maw a fresh vek tho a nih chu. Hemi hi ahh solid food hi chaw her sawm hi kar khat daih pawh freezer ah a dah thei maw. Se rei tawk tawk tur ami kha tiang kha dah kha hei nu ih hnathawh ngai naute sen kalsan ngai maw loh theih loh vanga pawn lama hnathawh ngai ang chi chuanin tikhanin vawi khat an siam teuh a kar khat daih te khan dah a a fresh vek tho a pawi miah lo anih chu a chhan chu. A loh theih loh dinhmunah khan an ding ve ta nih chu maw an duh vang bawih pawh ni chuang loin thatchhiat vang pawh ni chuang loin mahse nitin hnathawk a chhuah ngai pawh ni chuang lem lo chu a ah chuanin kei chuanin a thatchhiat thlak ve deuh ka tia mahse nitin nu pawn lama chhuak tan kha chuanin a loh theih loh a maw chu ih keini chu nitin a chhuak kan ni chuang lo a chuvang chuanin ih nikhat ei extra. Tih kha chu freezer kha chu pawi ka ti lo maw frozen kha chu pawi ka ti lo a. Ka chhuang so anga ka naute chaw hi chuanin in kan ti fai leh zung zung ange ka dah ang a chhan chu ka hmanhmawh lutuk tawh a hmanhmawh lutuk chunga. Tlan tlan kual tur ka nei tla tlan kual a video englo zel chu ka ka thei dawn lo a maw vawiin chu chuvang chuanin. Mah erawh chu ka theih ang chu ka rawn vlog chhunzawm zel tho ang. Hei kan ti fel lawk ang e, kan dah fel lawk ang e. Bye bye ule. Aw hello kut sil pah in rawn lang zuai. Ih school Gemma school a rawn bang a maw? Vawiin chu ruah la sur tel cher a hei tam si lo khan chuanin kan chhuak a vawiin chu a pu awm bawk si lo a, a pu kha ih khutah khaw dangah a nu ama nu tlawh turin kan turin a kal daih maw chu chu ke a kan kal a ngai sia Gloria stroller kha chu a raincoat kha ka nei tho a chuanin tikhanin kan kal a hei ka ka phir deuh sung sung hi intih pawh ka inti fel chiang hman lo kan kal a maw chuan tunah toilet ah ka awm a ka rawh aw chuan tah hianin a chhungah sawn Gemma leh a pin awm a maw. Gloria ka va en ve lawk ange Gloria kan en ange hei helamah hianin maw helamah hianin sport dang an tia tah khuanin naupang ho in basketball an zir a ehh kum upa ho in lam te pawh an zir thin vawiin chu lam zir ni ni lo a ni dawn hi hei naupang ho in basketball khel an zir thung a mipa ho in. Chuanin helai hianin kan Gloria a awm a kan Gloria chu pi nen an awm a hei hi a chhun chu thil ei hun a nia chaw kan hrai eng e hei amore ciao a biang a va tai tuk tuk ve hei a lum ilo chi leh pek tawh a mi pool ah hian a lum thei tuk a heater hi an bei strong thei lutuk a maw. Chhan chu naupang ho tui cheng hi chu chu keini tan hian chuan a lum thin a hei ei ui a sen suah mai a lum vang a nih hi thei kan hrai nge thei leh hei hi hei hi aww balhla leh apple tih pawlh a nia maw kan pe ang Gloria. La ei ang ei puk puk maw. A vawt a nih kha e Fred a e perché amore Gloria tih lum tir ka tleih lum tir lo a tih lum theih tho a microwave an nei reng a. Gloria amore A ei zo vek zel nia. Amore. Gloria. È fredda, pace, è frutta. Fa resistenza, non è come l'altro giorno. E mangia, mangia. Amore, che buona che roba. Guarda come si distrae. Guarda. È Gloria. Gloria, amore, hey. Gloria, hey, hey. Gloria, ciao Gloria. Ka ril tram lut tuk a maw hei hi brioche chocolate a nia cappuccino hi afternoon ah chuanin ngei ngei lo chu mahnia mahnia kan pa in a thianpa hnenah ka nupui hi chu thil dang engmah hi min dil ngai lo va mahse chawhnu ah hianin. Cappuccino tel lo chuan a awm thei lo a buaithlak ka ti a buaithlak ka ti lo a awm thei lo a chu zawng chu ni mai a awlsam khawp a ni chu tia. Hi kan hawng thei a gym a inbual zo tawm a chuanin stairs ah kan kal thei lo a Gloria trolley awm vangin elevator kan la ang awle inbualna room angah kha chuanin video englo chi lo maw tukin zing ka tho chu hei hemi hi ti hian lo awm ringawt a thil min sehna nge ni englo ang chi ball a nih chiah chu ka hre si lo a maw khawi leh nih chiah chu ka hre si lo a. Hei reception area ania hei kan buai thei hlawm ania nu ho pawh bag khai nen bag hnung ah nen an buai thei ania aw awii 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 pawn a vawh dan chu turu thei si hetlai mi hi maw amah hi maw khawchhak chinese ania maw. Eh an hmel en ang hi ni lo chinese ho an hausa lutuk sushi dawr lian pui an nei a kan nupa hian kan kal thin a kan duh deuh na anih chu maw chuan toilet ah khan ka kal dawn a kawngka a lo kalh lo a ka hawng a kei kha hmanhmawh tawkin khuh lut bawrh bawrh lo thu run va han ho tak hei hemi chhung hi pool ania chuan helai chung hi gym kha a ni leh nghal a maw. Khi khi gym ania ah gym te kha a awm nghal a helai hi sport building hrim hrim kha ania khulai a a hnuai a hnung lamah sawnin football khelhna te kha a awm leh maw chuanin football khelh nan naupang ho ina tleirawl ho ina training nan maw a training na hrim hrim football school te a awm anih chu maw bus te an nei a khami hei tun ang hun Gemma pool ah kal hun ang chi. School ban hi naupang ho in an thil training ho an an kal hun a ni ta maw reh deuh thap mai ruah sur bawk a tihianin kan hawng dawn khua thim tawh a ni hi a awii kan dinner ami bread tur kha ka lak chhuah theihnghilh daih kal rawh le gym a a fel ania a fel ania tar tar a tar tar hian. Oi ka hah lutuk kawn kan pel a kan kal hnak hnak e ai next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia aw kan han kal hlawk hlawk ang e dinner ei hun leh tawh e umm dinner a hun leh ta mai a hei kawngpui kan chhuak chho e. Bai phawt ule.